Luna I chu doi thiam ani a alai zon nu fanu akol theina turani chuan engma ti hre ani lo engwang nge ti le engatan nge adu hre turin Filipino horror movie kumsang ni sompakwa ti chuwa The Harriers ilo en hawango movie entrana chuan mi pakhat hi baisai golina tlana ma se ahma a mi che pakhat lo lang thuta wangin a che swal phata a kong thlanga alum thata ani aron har chua chuan akena chuan alotur ut maya tranpui tu tur aw taroi mai ni api aloka chuan kha mei chia bok kha doihla chammol mol pain aloding hi awa muleta a mang ang taka theile theilowa ain sa seng lai chuan akiang loka aron thori huam chu hria in aper ngal dora akele lam nuk ti a akal son le nu chuan nala atlule tangal angal hiam azuk en nak chuan arannungin anlo bom loi maya na tin arak tuar mai ni bokwa ken tolsona tumle a ma se akena lam chu mu theilo hian lakangin a khup chuk tua chu ati tlia sakta ru maya chumi nuwa chuan among tol zongin a hnuk ta hon maya doi thiam nu chu lo lang le in vodu dol le chu pa thalak chu meya arota ani guya le anutei luna I an lo lang ve thunga luna chuan guya sam alo phiar sak mek anutei chuan luna hena achunga tha choengang ma se mi tu ma ringlo turina hrila school ban vele pengkhot lai lowa ron ho ngal zel turin acha ngal bok guya ero chuan dar thalang ke a melan dan chu rap omati mawangin thalak arot tadeya skula zirlai dangte chuan guya thom na tun lai lo zet chu anlo ni so in an chhainom na theile maya a phone thlo ren san aron charchak po chuan belowin anin lam apan ding nal nalani in lama chuan luna khan an huana nim pakhat chu apot phoya ahnung lama tharau ron in lar chu hrema se angai sak du haulo in chung sekre khoya alo boilai chuan yali lokalin anin luaman aron dila luna chuan anlarem chan ri lo thu a soipo a yali chuan tongkam ngei om taka atong khum le awangin luna chu a thin rim ta a yali chu rannungin an bom ta ani luna thin rim mela mu chuan laule khur chungin achuak tanal nal mai ni yali kaliam tur thler pa in luna chuan doihla chammol mola chuta amit mu chu rap om takin adum ta vek mai ni yali te kalta po kha ankar ke apan chartlat maya a driver in motor ke thlaka tumlai chuan yali chuan tui in tur ngai tua turin alo tir le ria a driver kal nu lok chuan sit hnung lama kut lo lang chu a hmuta makti taka awa hoile chuan tu ma anu om silo ngai thalo taka a hoilai chuan akut chu aron manta a akut ron man tu po chu mu thein aron in larta yali hlaulu tuk chu kar chunga tang chuan a chu ngar wata ma se a chuak fel ortia apum chu aron naleta thi khar hi ron luak chuakin kar dar thalanga chuan tharau chu awa hmuta ani yali lei chu sei takin ron chuaka a lei chu se chumin atluta a athi ta ngalani luna chuan guya inu nen anin biak thole alo ho nai to thu chu guya I hne na chuan a soya chumi nu chuan luna I kailona akalain thole khata mu theilo hian aron nam perdora a lau ve hle mai calendar ron thlok thatelin guya I birthday ni chin chiana tang chuan aron altran ta ngala stepa chuan tharau kharon chawin luna sam achul sak nuwa arale ta dayani nirei vaklo nuwa guya nu carmen chu aron hota a ma se luna chu alom lo mel hle mai chuti lai chuan guya po an school washroom a omlain adara tilenga mo in aron fara chunglam an en chuan satanic sign lo in ziak hi a hmuta ani bathroom chunga chuan thil engemaw a hmu awangin chulam chu apana a thlen don trepa tharawa hmu rualin bathroom kongkhar chu a inkhar ta dei maya satanic sign zone atang chuan thil tuiril dum nguk mai hian aron lei hu ta ani ma se zirlai dang anon lu chuan thil dang lam anron hmulo awangin guya lo tal boilai chu anron nui sona sange mai ina a ho nu chuan anu chuan Barcelona lama a boi deu wangin alo holok theilo thu chu alo hrila ma se tuna chuan anma ni ina hlim taka an chen ve theito tur thu chu a hrilta ani zana carmen ni mutnu chuan a blanket ron pot tu hi a oma hretho ma se angai sak du lo ma se thalak alo tluk chuan a hlauta hle mai a room pon lama thoma hreta wangin en fe turin a chuak pheya gaya room atanga ron chuak ani ti a hreta ani
chunglam atanga kongkaron ben rik thoma hriat chuan a phu chiang khermai KL Ghost Hunter chu ni se atlan che thui man khopang lau chung chungin kongka chu awa hong ta thawa guya in banga satanic sign alo ziak lai hi awa muta ani chuta ramhoi hmelang pu in alam aron pan lai tak chuan aron harta lol maya amumang lek alo ni atuk zinga chuan Carmen chuan guya in nena an in lama in suan lu adu thu chu luna hne na chuna soya luna ero chuan ahum himna guya in alama mo thuina ro changthong skula aum lain guya chuan luna loading rang hi awa hmua awa pantuma a in her chungin alo bole dai thong chumi hnu chuan anu in aron kol lain luna kal chuale chualo awa zota ma se anu chuan akal chualo thuina lo chang tatlat mai atu ka chuan Carmen chuan guya chu Millennium Center a bazar puya luna hairstyle po update sakin anlung oidun hle ani ma se guya I samchu a toita ka wangin adara engsain emoni chu Carmen chuan a hmuta a ma se asam siam na wanga Algeria ani aring de umaya chumi hnu chuan restaurant an cholai chuan midang om vete chuan an en thup mai ni in guya chuan a hria anga ina hrelo hle mai apa ngai le deuh hnu chuan washroom a avaluta chuta aum lai chuan light ron phezuk zukin atopa phei chuan a thim ta hmia mai le luna I hmel ron langin mel rap om taka aron changa light ayan le hnu chuan dar thalanga satanic sign alu om reng to guya ron tlan chuak chu aming pho nge mai Carmen chuan enge thleng alo zot wata ma se a hlo ema wangin a chang mai theilo chuti lai chuan ren sa chu thilpek kengin guya te kota chuan aron thleng ve chi a luna chau ina om lai ni luna chuan guya ngai zong ani le ni lo alo zot ngala ren chu alu aron hai mol mola luna chuan guya laka in thir filim tura avo hnuwa ni kho shelowin atluta ani aron har chuale meu chuan akar chunga alu om reng to luna I lokalin engwanga chonhupum chulai hmuna ron ding ringot nge ani azota ren chuan thu pha choyen a hriat dan chuan luna te in chunga mutluni in a in hriat thuin lo changa ma se luna I chuan tu nge ani a hriat lo tu le mel hriat lo in chunga alu tir ngai lo thu alo hrilta ani a ho konga chuan ren sakar chu aribura en chiang turin aron chuang ngala thlashang a hmu chuan a hlau ngei mai kar pakhatin a sutre phale ngal guya te nu fa po ina anon le le to a luna in guya hairstyle a hmu chuan a thin rim kher mai mi pa ang mai ani thu soin a thom hno thlak turin alo hril ngal ani Carmen mo helai chuan room kongkha chu ronin hongen thlarau kha aron luta aron har chuan abulamu guya chu alo omta hau lo mai kenhiak a hmu chu chuin guya ruma chuan a chui luta a guya chu alo mutui hle mai boxi kai tho du lowen a chu asan leta ani ma se luna ni om ta kal yam tur a hmu chuan a zui leta a luna room kongka bula adin lai chuan lim thla a hmuta thut mai a hlau lutuk chu in paltlo in stepa chuan alum thlata a tharau kha ron in lar le in a hlau kher mai ma se mit khap kar leken a bo leta ani chumi hnu chuan luna hne na athil hmu kha hrilin chu in chua san adu thu chu a soita a ma se luna chuan Carmen thil hmu chu aswang to ana mai mai ani thu alo soi ve thung chumi hnu chuan luna I room cha bi a thu ruk lai chu Carmen chuan alo hmorua cha bi hmang chuan room a chuan lutin room chunga thilom ho thla chu alata ani satanic sign le guya thalak te chu a hmule ta zela satanic sign omna frame chu la in han mo taken a chuak le ta ani ti chuan an tleiro lai lo langin luna chuan abial pa in midang akop thule phuba lak adu thu chu alo hrila chumi hnuwa luna chuan satanic pol azom ta ani atira tlangwal lo langkha luna lo phatsan tu chu ani atuk le a chuan Carmen chuan apodigos wa hmu in amang geba atunu ani thu chu awa hrila luna chanchin hrilin ani po chuan luna chu alo hrewe a an pol chin chiana an pek lai po awm thu chu alo soya ramdanga na thoka ajin bo thule akal bo chung luna hne na afanu ada thu chu soyin aril ru alo min ve mayang ti a hlo om thu chu a hrilta ani ti chuan apo puina chu adil ta a apo po chuan mamala rang in athunun te ani ngot lo chuan luna po war chu ati top thei arin thu chu a soi ve ta ani
mamalarang anti chu doi thiam ho hruai sual tu thlarau ani a landan sang sangin an om thei baka doi thiam tu po an rem ti na ani chuan a pui thin ani skula chuan goya landan thar chu zirlai dangte chuan an hmudu hle mai class bana ren sakhan shopping mall a kalpuya ma se ren san nula dang a be ka wangin goya chu lung oilo takin akal ta dei mai ni mun pakhata kalin avathu tumbura screena luna ilo langin tu ma ring lo tura a hril to thu kha aron soinon le ta ani Carmen chuan in a thlen vele goya bungro chu apek ngala ma se luna ron lut ve in anin hauta ani Carmen chuan goya chu chua zalian turin a hrila luna ero chuan ata ani to thu in alo chang thung goya en kol tu ani awangin anu ani thu chu Carmen hena chuan a soita tlat maya Carmen chu aruma lutin goya kola tuma ma se a phone chu ben thlak sak ang main atlata a phun bulbul thom hriain chulam awa hoi chuan banga satanic sign lo in ziak chu a hmuta ani chuta apum chu aron na veta a Luna Khan black magic mangin adoyani aka atangte chuan thisin ron chuakin ama kut chu ail thiak ta a mai bulloka te chuan tharau kha aron in larbok vodu dol mangin Luna chuan Carmen ru ti thiak zelin atopa phei chuan Carmen chu athita ani ren sa chuan nula kha abial nu hlui ani thu chu goya hne na a soilai chuan amma a tak mai Carmen alo lang thut maya ma se kara tanga a chuan nu chuan alo om tolo chuta goya phone chu lo re in a han lak chuan anu athi thu chu Luna in aron hrilta ani Carmen voina chuan Luna chuan goya chu thlamuanin akianga om tlat tur thu alo hrila anu bor la tanga nirei vak lo hnuwa a bracelet ti bo a zon na lama khum hnuaya anu phone chu a chara alung ati lengin anu chu angai thar le hle mai chumi hnu chuan apodigos khan aron kol ta a atlai ma in biak adu thu chu aron hrilta ani ren sanen apodigos chu an va hmua apodigos chuan Carmen in an in chua san tura goya adu thule Luna hmuto ngai lo tura adu thu chu alo hrilta ani a chua san lo ani chuan anu in achunga thleng tura adu hau lo thil a thleng tur thu chu a hril le ta a goya chuan a hrethiam lo kher mai apodigos chuan Luna in ama ang ni tura goya adu thu chu a soi ve ta nge ani Luna i man thei tura om lo tur le an khuwa mau pe ya po kal to lo turin alo hril le ta a doilam chan chin in ziana le khabu chu a petel bok ani chu le khabu a chiar hnuwa anu thil hlau thon chu a hriat thiam ve mai tur thu chu a soi le ta a doi thiam po war dang thei tur holy water a petel bok goya in an in awa thlen chuan anu tei room thuro ka chuan alut ve ta a room chunga chuan doi thil tam tak lo omin anu thalak le vodudol po a hmuta ani vodudol dang bula chuan ren sa bracelet pek po kha alo ombok chuta Luna chu aron langta thut mai goya po rang takin atlan chengal ma se in hnoya chuan Luna chu alo om le reng to goya chuan anu thatu apu ngala chu vele ramhuai tong no thom alo ria Luna me langpu alo chuak tabok goya thalak le vodudol porbel bom mang chuan goya chu an theleng talopa chuta Luna te pani chu in belbomen ramhuai mel ang anlo puta goya ko chunga lu an tumlai chuan goya chuan holy waterin alo the mana ti chuan a hmaya kangta ani ma se karlowa aron pa ngai le thuaya goya in tlan chu atumlai chuan vodudol mangin Luna chuan alo thunon le hmantlat Luna chuan ronbo betin doya zirve ani chuan tu man antina theilo tur thu chu a hrila goya chuan le thalin aron bo belvena a Luna chuan a theleng talopa goya chuan Luna vodudol chu ron phorve in holy water chuan aleya aso keta a Luna chu kongka a nungtol chuakin kailona chuan alum thla a athi veta ani chumi hnu chuan goya chuan vodudol dana bom chu a halralta a chua atum lai chuan ramhuai phun thom kha a hrele a ma se mei ala chuan ramhuai kang chu awa hmuta ani ti chuan hlau tak chuan a treta vak maya movie chu atop ta ani